Nikhat chu Peter pakhat hausa deuh mai hian a tupa nupui tur zawngin a fe chhuak leh a tlereuh man to tak tak leh a bodyguard te chu kalsanin nuho exer lak nai hian a va kal nuho chuan a tupa chu mak pa tan an duh hlo chuan blind date nei turin ruah hmanna an siam tawh mai dawn ani mase nuho chuan kan exer la lai min lo ti buai su i re thei hmel bawk si tiin an lo nuih zat hle a helai hmun hi ka tupa sak vek ani hi a ti te chuan he Peter hi a ni hi he villa hi i awm ve na tur pawh ani lo hrim hrim tiin nuho chuan a hu ho chuan nam chuan tum ta mai chutia an rik lui lai chuan hmeichhe pakhat hi lo kalin chu Peter chu lo chhana Peter le chu nu chu lo khawih an tum le a eheu nang ni hi mi pasal te nen hian lamin lo zir ho vela video in kala vek don chewania village group a ka post don ati ta ka chuan lau bakling chuan an tlan chheta chon chona Peter chuan chungte tu ma nei lo thu a soi ta ka le min hruai ho ve mai la ati ta kla ta chuan chen chengi chuan a khongai em awangin a ina chuan a hruai ho ve ta nge a Nia liam meu chuan pilungi chuan a ro bilian zariat lai mai chu su chengi hne na chuan a peta vek mai Longwell group nei tu ani thu te chu a hril bawk su chengi chuan makati in alom bawk si a pheichham kaman che ani rungot a lo mu le ti in anui vur vur mai chuti lai tak chuan pilungi tupa lu zawa te chuan lo lut tarup mai a chungte nei lo emaw ka tia ati ta ka chuan hei hi ka tupa kumsom thum chuang bo to kha ni don hi pilungi chuan a lo ti zai rosemna lekha te chu lu chuan lo pawh thler sak vek atuma ma se lo phal lo a fal chuan an vai in beru sur sura rowi du chuan ani so nei mai ro a pi in ati ta ka chuan engwangin nge hmel hriat lo te i rowi lo pek ngota gold digger lem chang mai mai bak ani lovang baka kumnga liam ta mi bak kha nupuya nei ka tum lo atupa chuan a lo ti hmuk ani chuan damdawi pawh ka ei tawh lowanga ti hian ka thi thuai dawn ani hi tiin thuha ang deuh te chuan a pi chu a rawn awm dera a tha e ani chuan re thei ang deuhin lem chang zui la min nei duh nge duh lo a rilru chu kan hre tawh mai ang chu tiin lu chuan a pi chu a hruai phei a su cheng ka pi hian alzheimer na hna nei a mi hausa emaw a in ti tlat thin a ro a sawi pawh kha a lem mai mai ani kha lu jawa chuan a ti phawta ani heng bodyguard ho te hi tute nge an ni su chengi chuan a lo ti zauh si kan thian te an ni kha a lo ti le lau su cheng ka tupa hi geng ani lo ania in chung khur chet le ei rong bol te chu a thiam lutuk 8 pek pawh ani sin khoi chin la hei ka pi iti za thlak a ho a voi khat hmuna che khan a du ngal che lom pi chuan an nem thlu thuaya nai dewa chuan in en vung vungin an thu tha ngal vat nei che du a pi chuan a lo ti le a love it first sight mo tin su chingi chu anui ru vur vur ni kumsom thum ka tling to a ngai zon zon na hun pawh nei lovin na ka thok rim bawk si a ka leng tar mai dawn in nei chu ke pawh in ka rem ti su chengi chuan a lo ti tanul mai pi i chu a lo lawm hle ti chuan thla te chu la dunin anin nei ti nem nge na sarkar hriat puina in nei certificate te chu an vala chhuak dun ta a thla an lak lai chuan in hnai ru an ti zel awang khan anin hnai na lama chuan an la in muah pal zui an che lai dun hle hei hi ka in cha bi le lo om na kar tania nangman kol mai ro gangster in ya ngai to lowang a hlo om e mai keiman ka chom vek tawng cheu ina ka pi hi lo en kol mai don nia na a ka kalangai to tlat hola ka pi khalo en kolang che ti in su chengi chwa tlan liam ngal lua po chu anuya zadeu longzau group president ani ti renga hre si lo rin ai dai hin aril ruat wang phian donin a hria pi chu a fil hmel hle mai a i du ngal ringotin ka hria secretary la chuan a lo ti sur sura real estate company ikal tumna khan pi kha thokania ikal do nem secretary an ati le chuan kal nga lang cheu a pi chuan a lo chan khal su chengi ei tur ken sak tur chuan ala ti zui
Su chengi chu kumliam ta chunga an department a na thok thaber ani chungin tingtingi sok chu annual meeting a kaltura thlan ani tadai maya su chengi po chwalung oi bik lo an thopuite ro chuan tingtingi pasal chu an company a shareholder ani awangin alama chuan changvekin engma soisil ve chu he company a i thok ve thei ringot po hi lawm hle zawk ta che ti in an lo khap ngal hloi hloia he somna kar thi lopi ve ta che po ni sela kha I dress thing lutuk nen khan I kal don ti na em ni chutim ma ya ni ol sam ani lawania khoi paisa tho kho mang u kha hei po hian ila le dai chuang lowang ti in tingtingi chuan chengi mai chu paisa che chuan avo vela engthil ngin lo ti in lua chu lo lu ta chera chuan ron thu in chengi po chu abula chuan a pot thu ve ngal tu tengin ni a department manager ka ni hi pakhatin alo ti chuan secretary chuan alo beng pop hei hi mo su chengi pasal ri thei deuh an ti chu ko te kha I ho chopem ni kan hlo pha chuang lo che u ka pasal hi he group a share nei tu nya sin tingin a ti chuan ke hi longu group secretary ka ni hi company chet vel dan ka thlirin su chengi hi a thok thaber ani chu wang chuan annual meeting a tel tur chu ama hi ani ti in somna kar chu secretary chuan su chengi hne na chuan a pe ngal in paisa te kha chu charity ya pesok ro u chengi chuan alo ti ve tangat boka lua po chu alo kyai ve suk enga ngi nui chengin alo ti si engatima ati chuan chengi chuan kaiin atlan chhuah pui ta dora thil thleng mek chu mak ati thua soi chan ngai na hre heklo api ei tur ken tir te kha ko muta ringota hlim taka akeng lai chu thla la in api chuwa thon ngal ani chu chhalo ho chuan an lo met meka thalaka hmu chuan nui vurvurin innu na thok bang kha Rolls Royce khan lam le watang che alo ti vel api thu chu zom lo ngam heklo tuilo zet chuan awalama changi phei khok chu alo kau chu ni in annual meeting a chuan ka kal thei don lo ani hi phei khok tha po ka nei si lova ati nu alain lu chuan engsoi se set lo chuan alo pom no la adara kut chuk chu lu chuan hmu in aming phok hle te tu le mani hi ka in bualanga are le mayang ti in chengi chuan alo khu tha zung a phei khok a chhia ti pi berin alo sha chuan a khongai hle a rasura wangin phei khok che siam na dor kota chuan an zola lu chu kaiin a phei khok chhia chuan siam tir ngal ma sia siam tu pa chuan phei khok sangin alo thleng sak dai meya a du zong tak ni tura a hria tanga a siam dang lam thu a hril chengi chuan lom hle a ma che pi beri ro man na ve kha lo ni a kor an po chha sak po kha alo thleng that sak boka kordang milian somthum man le chimoi deuh mai an lo pitel bok nen chengi chuan ama ka ti hle a alom tho bok si chuta pi beri chu kha dora khan alo thu ve rang ani ti chuwa hmu fu le tatlat maya lu chuan soi fel tumin alo hlau thong man hle ma se pe chuan enga ma chuan alo ngai du lem si lova annual meeting a ikal don chuan nal dewa in che ngai lom ti in azung bun te chu alo la pek bel ta deuh annual meeting a chuan tingtingi te po kha nal takin chein an lo lang ve le thova a thian te chuan an tlon ngai in an la tlon reng ma se su chengi zawk chuan mi zong mit chu ala bera an nal em boka tin ni tingtingi chuan alo thi khle a khoya kor ngei va ho ve ngota alo ti ngal ringot chi or thei ngil chu pi chuan alo pe a or tir ngal chu chi chu u dau zia kut chuak pheng phele panga siam an ngai hlu te mem pakhat chian siam bilian khatman alo ni a tingtingi or lai nen chuan alo in ang chia mai le a lemi or ani kha ti pa in chengi thi chu awa pot thla shoka pi beri lung oi lo nen chuan anin hnial chhota an che dan chu tv tangin an bul lok a room ah chuan lu te chuan an lo thlir ve renga lungzau group shareholder nupui ka ni hi ka thi hi atak zo ka ni tingin a ti le chuan chu in ti thei pui deuhin I chapo pui ve ti na em ni thi kha pelet nga la ngai dam dil bokang che ani lo chuan itana poyang
Biberi chuan alo ti hrawk a ting tingi chuan thi chu chhuatah chuan ti tla luiin tikhan i du le chhar rawh i chhar du lo le a lem ani thova ti hian tih chhiat vek mai tur tiin a rah sak leh ta nawk nawk mai a mahse cheng i chuan lo chhar vatin a ti fai hliau hliau hall lamah luhsan mai an tum pawhin ting tingi chuan alo dang zel a Biberi chu chelbeh tirin zu chuan a leih ta vel chengin vadan a tum pawh chuan midang chuan an lo chelbet tlat bawk si lu te pawh an lo thleng phei hman lo Biberi chu a thlut a tawp mai a nikawhre lo chuan a awm zui lu chuan alo pawm tho vata asma damdawi te chu spray in alo har leh ta hlo zawk a secretary te chuan in lamah an hruai nghal lu chu lawngzau president ani thu an sawi takah chuan ting tingi chu a tim ta deuh a dawt ani chu hetiang su cheng i pasal hi CEO ani theilo hrim hrim a thi pawh kha a lem vek ani kha a ti le tal thova lu chuan hlau su ka thurual puite vek an nih hi tiin cheng i chu a hrilh ru sur sur a a lem nge a tak tih chu kan en chinang chu tiin lu chuan thi chu torchlight chuan a han chhun eng a bangah chuan pheng phelep lem chu thlaza pang mai chuan a lang ta det det mai a eng deuh kul bawk chu chuan a tak ngei ani tih chuan nem nghet ta ting tingi erawh chu a hlau thawng ta hle a thi pawh chu en chin ve chu a ngam luk lo mahse midangin an nawr lui tak tlatah chuan amah chuan a in chin ve ta a thla te chu a eng ve miah lova a che bawk hek lo ting tingi chu sak leh thin rim tak chuan a in sawt tau ta hnawng hnawng a kanupui thi bilian that man kha i pawh cha sak awangin i chawi anga yang lu chuan alo la ti zui ka chawi em em ang tiin cheng sing khat chu a rawn ri pe ve ngal deuh ngei a mahse bilian khat man lai ani si a in rem siam na an sign pui ta mak mai chutiang zat zat pawisa chu a nei der mai si lova a thla hluah atanga rulh tur chuan an tih sak ta ringawt mai a adam chhung pawhin a rul zo ho lowang le van nei thlak takin a pasal chu alo lang ve ta hlo mai cheng i chuan lem an chang mai mai ni in a ngai bawk si nen lu chu kaiin a tlan chhiat pui ta daya anupui chu cute ti in ni dang zong ai chuan a hmu tha a luwa te chuan a khawih sak vel mahse a zak leh deuh kalang ti hmukin an in zui tlan leh ta dawr dawr a ting tingi chuan an pa bulah chuan CEO te nupa a ti lungawi lo awangin an pawisa a bat teuh thu leh tlan bo daih mai a duh thu te chu a sawi a tu president ma chutah chuan alo kal lovang ka kal dawn lo a tih kha an pa in a tih takah chuan lem an chang ani chu a ring leh ta a thin pawh a rim zual hle thidik tak alo nih takah chuan cheng i chuan a pi hnenah chuan a ngai a that loh thu a sawi a pilah chuan in pa hian nuam sa tak kai awm thei nan na tha lo tak tak te hi alo thawk reng te hi ani mai lo mu alo la ti ta deuh deuh cheng i hlau thawng chuan lu chu va hmu in eng thil tha lo mai ti ngai lovania ka pi nen hian ka chawm thei em em ang cheu tiin a va hrilh ringawt nge nge office a kal tur chu master u a thi siam tu pa nen khan anin hmu fu ta nulh mai a thi chu siam that sak hram tur chuan ngenin pawisa te chu pek a tuma mahse ani chuan alo la duh lo ka siam anga ka pe leh mai dawn chinia pawisa ngai hle nem alo ti hlava lu khan alo be fel vek tu alo ni phur taka office a kal chu a thaw pui hmeichhe ho chuan CEO nupui angin lem i lo chang vel ani maw i va zam lo ve tiin an lo ke ron ta luai luai mai a ting tingi kha a bul tum tu ber alo ni bawk ka pasal chu CEO pawh ni lo sela thi kha chaw tak tak ani Mr. U ta ni a chelai pawh min siam that sak dawn tiin alo chhang let ve tang tang a project pakhat buai pui tur chuan an lo tir ta tlat mai chu pa a va hmuh tur la chu palir leh boro tak mai Mr. Huang alo ni a mahse a tlan chhiat san ngot thei bik si lo in fui phur chhop chuan lua tuma a zuam lo hle mahse lu chuan en thlatu chu lo da ru reng to chu pa chu pheikhawk siam tu anga in sawi kha ani le ngala chengi chuan alo hmu si pheikhawk che siam tur anga chulai hmuna kal ve ani thu chu a in sawi zai a
Mr. Huang ala chu nula pahnih nen an lo thu dun. Cheng i lo lut a hmu chu a piangah chuan lo fu sak ngal ringaw contract lampang reng chu a sawi lang duh lova. Chhuah a tum lah chuan a lo phal ho tawh bawk si lo. Hmeichhe pahnih te lah khan an lo dang ve bawk. Pheikhawk siam a bawk kha lo lang le thutin chu pa chu a lo khawih hrep a. Mahse chu pa lah chuan tirhkah a lo nga em mai hi a lo ni a. A hnih tangang lo. An thawm hriah in puitu tur an lo kal nghal. An zingah chuan lu a pawh kha a lo tel ve nghe. Huang a chuan lo khawih a tum ve nguta mahse a lo sawp hrep mai. Pheikhawk siam a nen pawh khan in mit mei zewin. Cheng i chuan an in thu rual ani tih chu a hriat chhuah an hlau hle. Mahse cheng i chuan a hmaah ging anga a lo hriat tawh wang khan chutiangah hrui hruai tam tak a lo nei pawh chuan rinhlelhna chang pawh chu a hre chuang lova. In an haw hnu pawh chuan mani in ve nan tiin insual dan te chu zirtir ve tur chuan a lo la ngen ta deuh deuh.